Aw hei tunah hian in in ram in ram ih abandoned house an tih ang chi kha sap ho in maw aw khatiang kha tunah hian a awm teuh mai a ni hei hi three three star hotel tura ih sak ni awm tak a nia mahse chhunzawm loh duh leh lo a ni a chhungte hi kan han thlir thuak thuak dawn a ni tunah hian. Hei hi chu a lian deuh ber a nia, lut rawh le. Aw kan lut ang a hei. Mapui chak deuh tlan chhuah mai. A building hi a tha em em mai a, a awm hei constructed by F Lalrungkima Chaltlang Aizawl. Lut ve dawn a ni tunah hian hei hi hei a chung te ti hian a rawn ṭil nawi a hei chhuat ah hei ti hian hei room ruak den em em mai a ni. Hei ti hian hei chhum in a hliah vek mai a saw lamah sawn khawlian tlang dung te a awm a saw saw lai sawnin A awm a saw. Suangpui lawn tih vel te a ni. Hei ti hian in ruak a awm a hei uiawm khawp mai a building hi a tha bawk si a ti hian a ram chu ni mai a. Hei varanda nuam tak mai a awm a ti hian khu hu lamah te khuanin in tha tak tak luah loh a awm a hei hi chalfilh tlang chhip a sak a ni hei tanki lian pui mai tui liter sang tam tak dawng a awm thluah bawk a heng hi ruah tui ah fur ruah tui khawl na a ni a aw tuna vawi kan hriat kha kan president vawi a ni chuan kan lut leh ang aw inchhung kan lut leh ang a.